Le vawiin hian forest division Kolasib forest division leh district court ten friendly match an khel dawn a hei hetah heta kan striker turu tur hi saw saw ball khawih tur dul an hlim tan tu mai hetah a chhan a hi an focus lawk teh ang. Ropui dawn khawp mai eng ang ka rawn dang. A senso zawng zawng hi min rawn tum sak deuh vek mai a hei a sa te mui hmer zawng zawng te hi an ni forest lama kan unau ten a min rawn tum sak a ni a min duhsakna keini helai court a thawk ho te min duhsakna a lu kan ti em em mai alawm thu hei hriat lai kan sawi a ni chu aw chuan awle chuan hei bul kan tan tawh a ih kan in unau na te kan thawh ho na te pawh ih tha chho zual zel turin beisei bawk ila ih eng kawng zawng pawha in support tawn tur kan nihna hi ih enge a mihring mihrinna pawh ih sen lut ila thain ka hria a kan hna a nature vang ringawt ni loin mihring kan enge kan ko a ta theuh a ih enge mahni a ding thei tu mah kan awm lo ni chutah chuanin ih keini hna kan ah pawh Kan mamawh hunah te, min mamawh hunah te pawh thei tawpin kan nge intawihawm tur kan nih zia kha rilru ah hre reng ila, ih vawiin ni atang hian chutiang chu kan thinlungah awm tang ila tih kha duhthusam a ni a, kan sawi lang bawk a, tin kan ih thawhna theuh ah hei kan department te leh forest lam department te pawh tawngtaina te pawh ih hriat ih inhriatpui tawn ila thain ka hre bawk a, department hrang hrang te hi keipawh. Khilai sir sel thawk tih thin te pawh ka lo ni bawk nen tawngtaina hian ka tel ve leh zauh thin a, sorkar hnathawk ho te hi a lam sam hian kan tawngtai sak ve leh tawp thin a, a tha in ka hria a, a chhan chu mahni tan chauh tawngtai lovin midang an hnathawhna thuah te pawha tha taka an hlen chhuah theih nana tawngtai pui te pawh hi maw a tha in ka hre bawk a, chu chu kan sawi lan theih pawimawh zual kan ngaih chu nia duhsaknain. Forest Department lampang te pawh in thawhna thawhna kan hlan mawlh mawlh cheu ni. In lo than len zel zel theihna tur te leh than taka in hma in hmalakna te pawh in hlen zual in zir in hlen chhuah zel theihna tur ten leh Pathian venhimna leh duhsakna malsawmna kan duhsak bawk cheu ni. Chuan Pu Hriatpuii an sawi dun neih ka ring a, han sawi se chumi zuah saw Misang sawn tawngtaina hun mi rawn hman sak turin kan sawm dawn che nia aw. Deuh tur chu ka hre lo a, sar hi lo thleng a, a sawi zawk awm tak a nih rual amaherawh chu vawiinah ih Bairabi lamah a nih hi Uangkawnah tik thawnin ih Hna rim takin an zir thawk a, helai rawn thleng chauh a, khatiang zawng khan rilru pawh a lo pe lo mai thei a, min lo hrethiam se sa hian kam hnih khat kan sawi mai ang a. Nia hei tunah kan pu nen kan inbia a, mahni kan indawr a, a hma deuh atang khan kan sawi zuk zuk tawh a ni, amah chu keini hi kan hna hi sawi lawk hlei thei loh hun han fix hi a remchang chiah lo thin a, tun tum pawh hi ih ko kim deuh hlek a tel chu kan chak a, hma deuh atang khan kar tir lam atang khan kan han in ur lawk deuh hlek a, amaherawh chu chu sawi leh sawi hnu khulaia Bairabi a tip thawn chhuah tur kha ih an hna kha a tuah ve tawh si a, railway lam leh khang hrang hrang avang khan a rawn tel thei ta lo a, tin hmun dang dangah kan staff te hei an tla tul lai te lo ni a, chuan hei vang chuan kan hlawhtling takin kan tel thei lo va, nia kha vawiinah ih a infiamna chu infiamna lo ni se ih hetianga kan puina kan department nena pianthatna leh khatiang thu zawnga ruahmanna ih kan ruahmanna neih te tipuitling tura hun in pe hi keini department chuan kan lawm tak meuh meuh a, ina bik takin keini forest department phei chu nia in hriang a, police ang hi kan nih chiah lohna chin hi awm deuh a, tin kan khawtlang nunphung leh khawtlang ih Mizo ina min hriat danah pawh forest department ina mi kan man chuan a an man man loh mai awm tak. Tih milh hian min milh deuh a ni. Police in an man chuan a saw misual an man hi an ti mai a. Tih kha kha khatiang kha Mizo nun thungin a a ken tel a nih vang hian kan dinhmun hi a khir khawp mai a. Amah chu kan hna a ni a, khawngaih tak chunga kan man te hi an ngai thin a. Chuvang pawh chuan ni e, nangni helaia ih mite pawh hi kan mamawh leh kan tihbuai fo tur kan tihbuai reng thin in ni a. Ih min thawh ho puina pawh hun kal ta te hei PBAB te a bik takin hming hmer hian a sawi la ah pu pu ha pu PBAB ka theihnghilh aw pu Andy a te ka ti buai khawp mai a an mahse engmah hei khang ang khan tin hei kan pu te pawh khang khan an ni khan engmah ih phun nawina leh a tih a awm lova ih. Kan harsatna te tin kan han ti biak rawhna te tha takin min dawngsawng thin a, in chungah kan lawm tak meuh meuh a, department aiawhin pawhin lawmthu kan sawi tak meuh meuh hun lo kal leh zel turah pawh ih tun ai tha zawka thawk ho zel turin kan sawm thawk cheu ni e tih mai tih kha ni mai rawh se. Nia hei ko kim lo takin an rawn kal a tih kha a dik ka ring a, chhan chu pi meeting ngei pawh rawn kal thei lo tlat a, meeting khan nei thut leh in sawi tuin zing khan. Ka zingah meeting kha nei thut a, amaherawh chu vawiin inkhel te kha a ngai pawimawh ve sia, min rawn video call ula ka lo en ang te nia tikhan aw a ni hi kan tih pawh hi. Kha vang khan kan hneh lo der chu maw. Hei chuan dawh mek a kan players te hetah hian ko hruai zel a tui dawn em ani hi vawiinah second half ah khan keeper a thlak a ni goal khat a save bawk e a chhan a ei thei dawn em e e e a nih hi. Hetah hmunah pawh umm khawngaih David a chu David David Hello Hello DFO YouTube official channel hi kan siam ve maw tah ka rawn upload ang vawiin inkhel te nen. Kan va mual pho nasa dawn em ve aw. A goal lai kha pakhat mah ka la hman bik lo. Chuti maw hlauh mai na. Score kha sawi lo nasa. Nia. E hei vawiina kan striker rinawm ma eng an chaw dawh mek a ni. Ma enga e ei teuh tur aw striker rinawm. Hetah a pinga aw hei. E nuam em? Join chu. Forest Forest chu in fel. Heta mi hi goalkeeper first first half a kan goalkeeper ani. Kan department ai aw chuan tha ten tha a chhang char char thei. Kan department ai aw. Ei tha te. Tha te tho. Ke pawh tha te tho. E ei teuh tur aw. Ei teuh ang. Nang ni pawh ei teuh ang. David a hi a bak zawng in ti dawn nih kha. Um. Hetah a chhan te chu ei tunge kan tih lam vak loh e hei ka pi te hi district court lam an nih ka ring a um nei tu em ale ale puar deuh in ei ru aw. Forest ho hian min rawn tih tawh lutuk a, tiang a nih te chuanin kan thau lutuk ang te lo awm alawm. U hruai zel a, Baira Bill khaw thlir train rawn kal a, ani hi second half ah goalkeeper nia goal khat mawi lutuk in a save a, thuam a chu ni se save lo ang. First half ah pawh ka lut. Aw first half ah pawh players ang aw chuan enge vawiin nuam i ti em han sawi lawk la. A nuam khawp mai. Chuan. Mahse mahni ka haw thla dawn a, khuat thlak dawn deuh a nih hi. Mah eng te ho kha haw pui theih lo mi? Haw pui theih lo niang. Aw, vawiin a kan player pawimawh play maker kan tih Mama kawm lawk ang. Hei Mama hi fit teng teng khawp mai a, chaw pawh a heh a, thau thei chuang miah lo a. Hei vawi tlai pawn Marpu siam tui lutuk. Chuan eng nge a nuam i ti em vawiin zawng chhang thlak i ti em tih te kha. A nuam khawp mai, kim phei ila chuan khai khan nuam leh zual. Bairabi ho rawn chho bawk se tiraw. Bairabi ho lo chho se chuan nuam leh zual ang. In unau na pawh tha a tha leh zual ang. A zawng chhang tlak khawp mai. Ale ale ani tlawn deuhin kal ru aw. Hei David a vawiina kan midfielder Pawimawh em em. Rinawm free kick kha Pu Hriatpuiin a chhuh che kha kha enge sawi dui neih? Kha kha lawm goal an khung theih lohna chance kha nia maw free kick te kha hian pe mai a chuh hel lutuk a free kick vawi hnih pet a pakhat tal te kha chu min kian ve se pakhat na kha chu kan kian Kan hneh tawh tho a tiraw? Aw A vawi hnihna kha min kian duh ta miah lo mai a ni. Amah free free kick, penalty, corner engkim shoot a chan vek a tum. A inti thu, a inti thu, a inti DFO. Aw, a inti DFO. Aw, chu chu. Captain, captain batch ang chi phei kha chu. Mahse nu ho in maw Pi Maur ten David a hu khel tha tawp a fit chi a lian chi an tih che enge sawi dui neih. A kha kha chu. Chuan hetah. First half ah khan a pinga hi side eng nge ni kha side wings ah eng lo ah a lut a mahse ani dam kawr deuh hlek nen khan a hah deuh hlek a mahse i second half ah khan i lut lem umm Pathian ropui ber rawh se ti chuan Andrew a nang i hah em? Hai ka chu vawi vawi li ball pek miah lovin ka tlu a vawi khat chu ka pet ve in ka hria a bak chu ka hre tawh lo. Mahse kan chak tho tawh. Chak tho ve aw. Hei zai nge kan chak kha? 2-1 in. District court kan hneh ve tlat tawh. Hneh ve tlat e aw. Kha player pawimawh pahnih a key point pawimawh pahnih an ni ve tlat. Kan lut ve tlat kha ka lo khawp mai. Chuan a chhan ah chaw chance nei pa. A in tu to hei hmun a leh a chhan a an ni pawh zain chu scholarship ah an riak mai dawn a ni awm a hei nia a chuan ei puar peng pawng chuan hei first half a kan goalkeeper hi kawm leh lawk teng goal kha vawi zang ei chhuah kha vawi khat chiah vawi zang ei safe. Eee pui rem vawi zana ka man na lai ka chu i rawn dah dawn nia. A a a a ale ale chuan heta hi hmun a te ho te hawn tum tawh a. An haw dawn lo deuh dawn. A khaw tia helai tanga chhuah um um le a tawp kan khar mai dawn a ni um Kolasib division youtube tih la tunge a chhan a mi thiam deuh ang a hei pu TP te pawh la tang khar kan tum a khar hlei thei lo hlan chaw kan dawh ve ang hemi zawh sa. E nuam em vawiin chu. E nuam khawp mai hei min lo thleng zo khawp mai. An hneh lap lap teh tawh tih fo chi ni. E pu TP pawh a nui duai duai tawh. Pu te pawh kan nui ve ni mai lo. TP ah kan hlimpui khawp mai an lawm. I maw tu tun hma a ball thiam te kha la lang ka tih field ah khan. Mara pele. Min thleng zo khawp mai. A a a thla kan la sak lo ba mai thla kan la sak a oh one two umm in nalh lutuk Zanga ka hlawh ber tikhan. Enge hei vairengte a ro ania vairengte a ro hian min rawn chim a a tawp thlengin min rawn telpui a. Pui a ni lo. Min rawn tawiawm. Tawiawm pawh a ni lo. Tawp a hnu a khar. Aw hnu a khar. A hnu a rawn khar thei a. Mai enga? Ha em? In haw thla rual mai dawn mi te. Enge i chan? Ngaw rawh rawh. Tunah chuan district court lam kan lo kawh lawk ang hei pu Bapui hi. Enge sir vawiina forest in hneh loh ah khan enge i ngaihdan? Nia vawikhat kan hla Chuan sawi ve tur te pawh kan nei ve a. Aw aw han sawi rawh le. Khami midfield chungchang ah khan maw a dik thei lo nih chu. Aw i Navin a hman bawk si lo a. Chuan Mapuia dah a hman bawk si lo aw kan player tha te kha an awm thei bawk si lo chuvang chuan khati kha kan ni nih chu. A ni leh maw thil pakhat ka lo zawt lo che enge in inbuatsaihna hemi a kan friendly match turah khan. Kan cho lutuk cho maw. Kan lo phur hle a maw. Hneh sa kan ngai cheu mahse kan hneh ta si lo cheu a. Kan lo phur hle a, chuanin mahse tun kha chu friendly kha rilru a awm char char Tin bakah second half phei kha chu time a tawp hma thut chiah a. Aw hma lutuk a, a time kha tawp hma lutuk a, time kha limit lutuk avang khanin bakah a hma atang kan lo rilru a kha friendly kha rilru kha ni hrim hrim a nih chu. A nih leh next game awm se intiam. Kan chak ber chu chu. Ale ale kan lawm lutuk e aw. Chibai ang. Next ka chu kan.